anin nei ni chu a thleng ta apa chuan Lily ke akal thei to lo chu wheelchair in aron nor pheya abial pa le a pasal tur ni bok chuan mai cham ma a lim mel pusang chungin a lo thlira ma se Lily chuan engemaw thil oi om lo tak atita chu chuan a pasal tur chu velin amit tui a luang ta zoi zoi mai Lily wheelchair a thuta hi a ma chuan hetiang mi hi aningai bik lo kumriat malama kha chuan Lily chu tlei rol tho thang chale infiam na ngai na mi takani a ni khat chu Lily chuan tui chen zirin chu hmuna chuan a top nan voi khat a hleu le dona a zo hnuwa chuan in lama a ho thei to don boka nima se chu thilawang chuan adam chungin tuya cheng thei to don lo mai ni lovin a hmalam hunata na alo suang to na zong zong te chu thok le khata an chhevek don ti renga che si lo tuya a dive tur che chu tleu palin a hnung zongin pool chunga chuan atla thlata thlor maya atira chuan na em po a nei shanin a shelo ma se akeringa kalan tum che chu a ring thei ta lo ake chu leya a ngat ve na a akeya chuan kalpui thei tur chakna reng alo om to lo chu vele medical staff te chuan an ron boi som ta ngala achakna zong zonga dintir an han tum ngial po in chu tlei rol Lily ke chuan atak sakeng khong turin thareng renga nei to silo chulai hmuna medical team te beidong chuan arangin hospital lam chu an be pop ta ngala car lawa ambulance po chu aron thlengta ti chuan Lily chu enkol na thazok dong turin damdo in lian lama phur chua ngal ani ta a heti lai hian Lily ke hi akhurna sa hle a mel po adol dang vek man nge ani damdoi in thlenpui ani chuan arangin khol thatin renga endikin reivak lawa chuan adin mun a thalo hle ti an mu chuak kha atlak na haulam mel takawang khan Lily chuan anak ro thazam alo so chhia chuni in kumsom pasari mi lek lerol harwang le infiam na ngai na mi tak chuan adam chungin wheelchair a nun a manalo ngai don ta chu thua sia chuan Lily chuan tap chungin he mangchia achang hian har chua ka du heti ringot hian ko om theilo ti ina au roya ma se mu mangmai mai alo ni der si lo chutiang chu adin mun ni a medical term lama mithiam ten an soi chuni ma se Lily chuan ngai to na shan le ro man na dang dai anei thunga taksa soi zoi thang kani a chu chuan ka taksa ati chak mai ba ka rel rulama po min ti chak chin a chan chu beidong ngai lo tura train kani a tuna thil thleng hi ka pom thiam ngaya chuti rualin ka hun lo la om tur ero hi chu keiman ka duang takin ka siam don ani ti ina soya ti chuan a coach hlui le abial pa te pu ina in ni tin mai chuan har sa tak chungin training a be chan le ta chutia chol lo le beidong mi alawa abe chau hnu chuan ake engma shi thei to lo chomol vek to chuan zoi in zate aron shi le thei ta chu chuan ati hlim kherasin ma se athil ti laya ero a chol chuang lo anuwa chuan atira khoile zate she viai chau ake chuan azong in engkim aron shile chanta a thlariat zet aliam nuwa phei chuan dom chan nen thui vak lo an in vela chuan akal ve beu thei to a chu chuan ati phur hle a nachina tarlan to angin heng hun chung zong hian abial pa dilan chuan a choi om thle a atirte achangin kal thei to hleilo ti in hlatial tiala tum reng lo abial nu in amamo hun lai bera ban phak turin a om reng mai ani dilan abula om tachina wang hian Lily po in ma ason chakle a in chung dung mai ba ka in bul ngai dor vela te chuan dom chan nen akal ve thei soi to a ti chuan abial pa nen po a chol mang dun thei tur din huna alouding ve ta hiala achet swala changa kumnga chit aliam hnuwa chol manga anjin le masak ber na turani boka an hlimin an phur dun kher mai he hmuna changa an le hnu hian dilan chuan Lily chu anupui ni turin asom ta a Lily tan po abial pa adin hmun chiat lai ber po a thlau thalo tu mangai na ne na dom kang tu chu hnial phal chi ani bik lo in nei tura som na chu pomin a o ve ta a reilo te hnuwa in nei mai turan ni to awang chuan Lily po achang hle a ama zong a in soi zoi po a beingora ma po ason ve shit zelani ti chuan le atopa chuan ni ro pui chu lo thleng ta
anin nei na mun tui pui kam kul ro pui tak mai chu man lai la si thon thu ang mai hi ani a an chung te ve ve pu an kim tha hle a maunu kora moi boxi mau pa lim boxi chu hmuna omte chu an moin an him te asin chuta kongka churon in hongin Lily chu apa chuan wheelchair in aron nor lut ta del dela chuti lai tak chuan thil mak tak a thleng ta Lily wheelchair chu ading hlat mai apa la chu ading reng mai boxi a eng thil nge thleng ta wheelchair chu achiang talawem ni nai lo ve Lily in ha taka thlatam tak alo be to na chu a chan na alo lang ta ani wheelchair atangin a ke pahni chu zoi zoi na thlak thla a pasal tur dilan en reng chung chuan wheelchair tang chuan a tho ta a dilan chuan a thil mu chu a oi theilo a oi lo phal boxi lo alom ema wangin hlim na mi tui chu abianga alwang ta zoi zoya chu hmuna om zong zong te chuan lompuin an chhut hmuna tangin an loading ve chiawa chu in nei na zet chu a hlim omin ril ruwa khoi kher mai Lily-in khatyanga ti thei chan kha ahma de chang to a choreographer le a physiotherapist chen an lo ro man to ni in arukin an lo zir chin na chahle nge nge ani ti chuan in nei hun ser azo nu chuan lam to la lam dunin lungchim takin anin ko ata hle hle a kum ni aliam le meu chuan Lily po nu tak tak ni ve to in fanu du om tak a hring ve ta a Lily chuan anuna a hun ton kum som liam ta chungai to akirin greenhouse thlai ang maya kadam chunga enkol ngai kani to don emokati mana sinti in anak ru aso kholawa wanga keya kal thei to lo tur le wheelchair dam chung hun mang to tur ani thu doctor ten an soite chu angai to akira tuna chuan Lily chu hlim le nuam ti takin a mangai em a pasal le a fanubula hun mangina omeka tun ma alo suang to chin ang zong zong te chu ati lo tling me kani Lily chanchin chang hian mishing hian eng har satna le boina po to kila midangin eng ma so to love po min ti sakma se kan bula kan kianga kan laka beidong ve du mi alo le kong eng ki mamin fui chau chau tu kan ne ani chuan har salwa alo om theilo ti alang chiang viawani